PASALTHA HUALZASELA then som ni pathumna Ziaktu Muantea Khiangte sakei pakhat zawk chuan phainom lalfapa chu achang ran maya alon na thingkung bulam chu aketin hriam zet mai chuan a hai mai bok nen zalu ta chuan zun hi ache phung to maya chuti lai chuan PASALTHA kol thanga chuan anaw te chu sem darin sapui thinrim in ro salam chu anon ve chho thema chuti lai tak chuan kol ruma chuan ral kanilove bual mun kual tha kol ruma kanie alo ti lau ta ka chuan anin thla dul ve ta bual mun PASALTHA kol thanga chuan ruma sapui thom kha kan hlat hau loin ka ria po chi niem aron ti chuan kol ruma chuan ukol thang an salman po hime miron po ro khai ti pa chuan sakei ladam zawk chu achul liawa bol mun PASALTHA ten zol aron chuang chuak chia chu an thil mu wang chuan mak ti zet chuan an ding ka hau hloma kol ruma kianga sakei lian thazet mayan han mu chuan tlangwal then khat phei chu hlauna chuan man ngalin an hriam ken te chu hum nget lei theilovin an khur hlok to mai ni chuta kol thanga chuan che hei le kamit vai chu ni hau silo ti pa chuan a chengrang chu nget taka humin apan pheita kol ruma chuan ukol thang lau omani love an salman chan chuak tura min puitu ni hi ati ta ka chuan an hlauna po chu tlem chuan a zia dewa an kiang vela ruang lo le drum le an khot lei rol ni khot relova lo thu on diai lam chu han enin kol thanga chuan ruma nang pui ro hi a han ti sup ta ka chuan kol ruma chuan lo khapin ukol thang nakina kala thil fiang che ti pa chuan amilula ka da khom na kianga sakei pakhat nun na nei to lo chu han en zokin ukol thang hei hi ta hian kan zal mai neng chu atlan khura hian milu panhi nut chia ka du bokania ati chuan kol thanga chuan hrethiam takin anaw te chu sakei phum na tur chu alai tir ngala thlanwong kunga phainom lalfapa la tom tlat chu kol thanga chuan han enin phainom lalfapa huai sen chuan a cholo wala tongta zunia ruma khipa khi engtia ti chi nge a han ti chuan kol ruma chuan ele se chain kan chai hong chu le lalthi sen kai ni na hian zana kan lan tir ve hlek angai ni chuti rual chuan dimero chu aphu hau lo thunga ti pa chuan sakei hnung zanga chuan han beng thakin sakei po chu alo in thiar filim ve ta sakei ruang le milu panhi te an phum fel hnu chuan phainom lalfapa chu angonga lingin kholam chu an pan puita an tlei rol chan chuero chu zon hoin alabiak tlak meu lowani kalpa chuan kol ruma chuan a chan chin tlang pui chu tiang hian a soya kapian ma kanule pa in phai pui khuan pan hian kapa chu malsom na tin reng dongin trantlang la si ten malan soma chuti lai chuan ke hian phir pui kaneya ke hi apiang ma sa zawk kani kapian tir hian trantlang la si ten min la kapuitlin nuwa kanule pa ta kianga hian min da le ta ni ke hi trantlang la si te vo bik kania chuti rualin na hre theile thi thei ve tho kani thina ko tlanga ka han din meu hi chuan kanu hian min pui mai thina tuna sapuin mu te po hi kanun chan him nan le min pui tura kanu en kol le katana ron tir ten ni tin kol kunga chu han hril sapa chuta han dak chuakin triala hian kho chung ron dai lut ve ro se han ti chuan midang ho po chuan o chu an lo po tlang na chu sapui lian zet mai chu an ngai na te chiam lawani kol thanga chuan anaw te chu han hril fein antana hlau lo zia te nakin zela an khotana atangkai tur zia te an hril ta ka chuan an PASALTHA thu sei chu oin an lu chun lo bungat ngata chuti lai chuan an nula chan chua tak
chua zowi chu lo che trialin tuiron lamah chu vele tlangwal te chuan tui chu lo tul ngal vatin aron har chiang deuh ta mo ti chuan han hoi kualin sakei tina aw ta chul maya ko ruma chuan nula tuna chuan him toe an ti chuan chua zowi chuan ko ruma chu han en wangin kalom lu tu kani o ti pa chuan an kianga sakei chu nel lo mel zet thiana han mela ko chungan an lut chu mi pui ho chuan ko chua lo muakin an pasal tha te kianga sakei lian tha zet mai lo kal ve chu makti le tri zet mai chuan an lo en hloma kol thanga chuan a ban chu sang taka han pharin mi pui ho tlan dar mek chu han aw dinga thilom zia le an vathil ton zong te han soidap dap ta ka chuan an khotana tangkai tak tur sapui chuan en vongin kol ruma mak zia chu an soi chuak sap hloma chua zowi po chuan mak deuh main chu sakei chu angai na ru phian maya sakei la chuan a thla thlam hau silo tlangwal ho chuan phai nuam lal fapa chu an han piai liama an piai na deuh hlom nge ni aduk deuh chur to maya kol thanga la chuan khapta nge po ati bik chuang lova an khotlei rol himdam taka an mule chu an lom em rualin an ru na thlen huna anu meldang warlap maya mu huna a omdan turte apa ruang po kil man lek lova an lo phum fel dera ma chon dan turten ngai to chuan an khongai hle hloma an rina nge chuan chua zawin anu han mu che chu tlan pa kuin an trap dun hom maya an kianga midang om ve te chuan chua zawi tanu fan mu chuan hreoman tin mi tuit la lo barpo an om meu lawani sapui la chu chua zawi te tual jim te a chuan bokin mi pui che vel chungun zet thianal thlir ve dowa chumini chuan kolru ma chanchin le saken khuaron lu dan chanchin chuan khua chu adeng chuang ne kher mai lalin lama lalle upa te ro rel po chu arum ta al vieu maya lal chuan kolru ma khazu ko ula kalal in hiron moi vat te se phainom lal fa pa hi se chuna chun hlum ka duni ati tamau maya lal fa pa chuan a hlau kher mai chuta lal chuan ka fanu hian te nangma ni hlau lu ta wangin nun phung pa ngai pon anung theilo ani hi min hne chu tumin ma in la tuna chuan avotu in e ka che ta ni hi tina han ru nguta chuta upaman hrang chuan lalpa kan ko ru ma tong ka chuaki kan da poimo deu ngai lo mo an ti chuan lalthin rim kal thlung lak lo box si chuan chuvang taka ko ru ma chu ko tir ni ati tun maya chuti lai tak chuan ko ru ma po chu lo thengin lal chuan ko room dai ngai lo le kan beng point ala po ngai lo ram fangin ka khole tuite ti chu ichunga atla tamau mai sia tuna chuan thule om hau lova phainom khua soro dral rai ka duani phainom lal fa pachunga kut kalek na konga hian soidui nei chuan keibul hun lal hian ka beng ka lo donge an ti chuan kolru ma chuan lalpa phainom lal fa pa hi alu tan sak du ni la chuan damini mu to hau lowang le keipo hi lalthi sen kai kania lalthi sen kai te hian zan phu ani chuti role ro chuan mani ko chan nan ralu kan khai fo thina ke ngai danin in thin lunga lu don ani chuan nun ri hi ka du ni chuti rolin nisari ral ma atlan nain mulo ani chuan alu hi tan sakta zawk maila ahan ti chuan upaman hrang a chuan ruma atlan nan chuan enge kan phu tang le alo ti chuan kol ruma chuan lalpa silai phong som le senu fa darbu le feiki bar som ni sela ahan ti chuan lalpo chulo chek tlakin chutiang em tur chuem ni don alo ti hluk ta ka chuan kol ruma chuan lalpa
nangai kholian zawk le thil ti thei zawk kan ni hi tun kan hai lo ve heng ka pu te hi nun na em lak sak ai chuan an ti hlo tling du nge in ka ringa an lo ti hlo tling ta ni chuan i khole tuite hian ral thuam lama man sonin kum engemaw chen chu phai nuam lal son domia aruat lawang che tin i ro pui zia le i thil ti thei zia hi i che ve la lal hrang te po hian an hriat thei nan lam kal tir la phai nuam pasal tharo thap tei man thu hian deng chu ro se chu chuan na sa takin kong ro asuin ka ring ani ilal na khoron bela phai nuam pasal tha te an tluk thu le lalfa pa meu iman thu an hriat chuan i ro pui zia le bel tlak ini zia hriain ilal na khuwa hian bun ron khuar nge bokanga an ti taka chuan lalpo chu nui vur pa hian chutiang taka remru na fing le fel chu om to chuang lo ve kan khol pasal thakam keu chuan in lairi la fan meu emo chu an ti chuan midang ho po chuan an pompui thu chu an lo soi liam hloma ti chuan atu ka lamkal tir tu chuan ro rel chu an ti top ta lalin tual rip chungan khung phainom lalfa pa chu tlangwal ku zaho chuan leivai vutte pir khumin achang le lung chuan an lo tong thina ma se lalpo chuan khap ena en talo chuan atlangwal te thin thok le kutza chu hrethiam takin awi pui tui lian thir liam vel mai maya lal chuan upaman hrang a hnena chuan pizale ni te in lam zupan hi tha ka van tiem lusun chung te hi an za omalom le an ti chuan upaman hrang a chuan lalpa nang berini ti chuan nial chila ni lo chuan ati ta ka chuan pizale ni te in lam pan tur chuan anin buat saita lalnu po chuan chemte nang po inu le pa min mu tinuama atula pia nga che sok thei turin zukin lan ve ta che thathangi poina lo be seiru reng to zawk ang che an ti chuan ngur pui po chuan ole kanu ti nen siam ve ngal mola chuta lal chuan upaman hrang hnena chuan kan thudang alai chuan phainuam lal so kan khol pasal thrasoyang khan bo zui rum hi kaduni an ti chuan upaman hrang chuan nie lalpa arang lama hriat tirvat thi a that karing tunge palaya chuni tirta kang le tia lo zo chuan lalril ruwa chuan kol ruma chu lo lang ngalin kan khol pasal tha kol ruma hian tlangwal engemaw zat hruai se awa thamai om ve ati ta ka chuan upaman hrang a po chuan alo pompui viau maya chuta lal chuan titele pizale nil sun hi zuk hne mila kol ruma mel po kan humial ma na le tinan in zui chuak ta lalle upa te ti lo ngai thlave kar tu lal fanu po chuan anin chu chua san ve ngalin thathangi tein lam chu apan ve ngala thathangi tein a zuk thlen thlak chuan thathangi chu ama chau chuan alo oma in chunga dailu rual chuan lal fanu chuan ente thiani kapa te ti kam liam atangin phainuam lal muturin kol ruma mathea manan tumani chu kol rumala hian lal thu chu anial don der silova aralrama hian alu vazuar mayang ti ka van hlawem an ti chuan thathangi chuan lalfanu kol ruma hi ingai ven tak zet ti chu achianga ma se ni zong pasal thawhoi sen thlani na hian alakian san lawani hi ithin lung chunga lauruk na in phum khan kian san chero se ani zong khuanu hian a hual him maya achunga hian eng ma thleng lo tura ngayang ati lai tak chuan kol ruma chu lo lutin lalfanu han muthut chu ding ve chot maya lalfanu la chuan thode dep chung le kol ruma mel kalpa hian kapa te thutluk na khan i bengalu tong chumo an ti chuan kol ruma chuan o ka hretoe tin thathangi chu han mel zawa chuta thathangi po chu lo nui sakin tikhan lo in kom teuh khonge
bu phau kha ka va en lo ka nge tin lal tua lam chu pan san ta chuta lal fanu chuan ruma kapata na in pek na thu zia hi ka hai hau lova ma se kan mel ma te khuwa chuan kalzai rel don chu niang mo a han ti chuan kol ruma chuan lal fanu chu chiang taka enin lal thu pek hi kan nial thei lo ani min ngai tu deuem ni tin lal fanu mita tak chuan a ena lal fanu chuan za po don lo le mol pho po poisa lovin aril ru dik tak chu soi chuak ta ilaka karil ru chu khlek le ilaka ka om dan hi engkim i hria ka thinlung hian englai point i ming hi alam reng thin ani a han ti sap ta ka chuan kol ru ma chuan ani chuan ngurpui huaisen takin lo omla kalo let le vat don alom a han ti chuan lalfanu chuan in thu le hla lo in mulo ta se an kuta chuan i tlu thesin ati le ta ka chuan kol ru ma chuan ani chuan min ring lo ti na mi tin lo chang thunga lalfanu chu zak sen deuh ap chung hian ron dak chuakin keimah kain rin aina sign karing zawk che ni ani chuan phim khurang che ke chuan ni lo ho hun hi kalo thli reng don ani ati le ta ka chuan kol ru ma chuan ani chuan lalfanu rinom takin min lo ngak la dam takin kalo ho le tura ngai photang khonge inin lam hi kan pan ta nge ipa te kha an hril hailu tu ka nge tin pon lama chuan a chuak ta lalina thlen chho chuan lalle upa te po chu lo om toin kol ru ma melan mu chuan an lo tho huai maya chuta lal chuan ka khol pasaltha arem laia khan imong kha han hung ta chele hei kalal na khuaron loilu tin kan harsat na tam tak chu iron chu Khiangta chuti rualin azol za pui vai hlen hlowan tiang chawani kong dang dapa ma min lak sak le turin ka ngen du chea phai nuam lali mu na tur konga hian in ring renga i omangai don ani an ti chuan kol ru ma chuan lalpa mi pa fa zong ngai tuom kan ni love phim khurnei chu kan pian pui ve shima i khotan hian thei top ka chuange atul tak le kol kil thleng rok point kan mai niang chu ma se tlangwal panga vel chu kamamo karing ati chuan lalpo chuan lo chang vatin imamo piang chumin dil ro pe kiniang phai nuam lal zabang so lal thil ti theile rem hria lal chak zet mai nia alaka son film khur hle angai don ani an pasal tha te pathum laka son film khur hle angche an ti chuan kol ru ma chuan lalpa chu zong ilakarin om tura ka intiam na hi tu manan ti chelowang ti ka tiama che an ti chuan lal chuan ani chuan naktu war trina chuak turin lo in buat saila idu zat langwal chu hruai don nia an ti chuan kol ru ma chuan kalome lalpa ani chuan ka zuk ho to mai nge tin lalin chu chua san ta kol ru man ina zuk thlen thla lai chuan thangse chuan kol chem chelo ta hriam hliau liavin kol ru ma mu chuan rang tak chuan aron dak chuaka kha urum kan lal thu bo zuin phai nuam lal chu i mudon ta mo alo ti chuan kol ru ma chuan nia seya in thian zau hian min zui mai niang chu a han ti chuan thangse chuan ke ni thian ho mo i nung em chu kan zui zo don em ni alo ti chuan kol ru ma chuan nang ni ai du thlan turanom chuang la ve nak tu war trina kan chu ka nga hote voin chu dai vel hi hru teang tin kot chualam chun pan le ta an du to kan thlen hu chuan kol ru ma chuan thing tuai aban rek chen vel chu sa tin thangse la chuan eng tur nge a tin lo zo the hoa kol ru ma la chun nui suk pa hian ila hremayang ti chawin lo chang thunga chuta thing tuai chu thel ma min tangphel chen vela bungin
abung le lam chu thang se lama chuan a han the pheya chuta kol ru ma chuan le tuna chuan I hmel ma kani e nun chan zirin huai sen takin min beyang che tin thang se chu amel aran maya thang se chuan ani chuan khai o ti pa chuan han vir ton zakin kol ru ma chu aron bo ta chu ti pa chuan kol ru mang hong zon vela chuan a thing tuai hum chu aron vai phei fua maya kol ru mala chuan lo kun zau pa hian thang se lama chuan lum phein thang se kai za chuan a thing fak chuan a han khong zawa chu ti pa chuan kol ru ma chuan seya tuna chuan che thei ni to lo tuna chuan I kai za tha kha ka chat fel der to ni ngoi te I ke ding lam kha achak lo dewani ibani vai khan thlek le nger lai bik I nei deuh tlat maya tin imit khala doi hret boka I maral dinga min ngai la kamit meng le ka hriam hum na lam hi thla thlam hau suang che bo ma satua tang lo la ima chon mek te ke che khangun takin en la chuta tang chuan an che dan tur kha hriat tu mang che a han ti chara thang se po chuan alu lo bung hat ngatin chuta kol ru ma chuan khaile a thon hi nan o tin thei top chuan chuan an in bei le ta chuti anga rei tok fang nun chanan zir hnu chuan thang se po chuan ma chu a son chak viau maya alano pan ang ai chuan alu lul na le a huai sen na chu kol ru ma chuan a hmu mai hau lo maya a chak na le a che ran na chu a man kop thiam huna meu chuan bol hun pasal tha huai sen le ral hra taka ala chuak nge don ti po aring tlatani inan thlen le hnu chuan anu chuan kha khoilam mual ngein hru ta tin alo zot wata kol ru mala chuan mol pang pe lam so kan hrut mai mai kan tia an ti chuan se nu chuan ruma phainom lal muturin kan lal chuan ati mau mai si chea phim khur takhan wa thang la email mu le kan loin be se nge tin athin lung chunga hlau thon ruk na nei chu an soi chua ka kol ru ma chuan se hen min zui ve se kalo tia han ti chuan se nu chuan mai chom that lai chu to chotin ruma ani te zong itan nok sak mai niang han ti chuan kol ru mala chuan ifa pat lu garin tlak le rin zo hi kanei hau lowani ralmonga kha chen in lo khosak to na wang khan in khuwa hian mi huai sen le pasal tha po an chuak to meu lowani hi han ti zau ta ka chuan se nu po chuan nia tuna zong leido kan nei tareng mai chu nia ke zong kan khuwa hi pem chu san dai mai ka du ni tin a mela hlau thon ruk na om chu kol ru ma chuan a hmu mai hau lova seya itum ve tak takem ni tia afa pa han zo le ta ka chuan thang se la chuan o kanu kan thian zawin kan zuyang alo ti chuan anu chuan ani chuan phim khur takhan o aya u te hi anja thiam ngai e midang bula ana zongin fiam thu an tho ngai lawania nang chia hi kai nga na kanei chuni ni kha hrengreng bokang che an ti chuan thang se chuan kanu min ngai tu le lutuk thina tuna chuan tlangwal kan ni ve to hi a alo ti ve nang thunga anu chuan nu thin lunga tang chuan no pang chia main lani ruma ka fa pa hi thla thlam hau suang che an ti chuan kol ruma po chuan tereng mai nakin loka chuan in khuwa hian pasal tha hi in nei bel vat donani tin alo chang ve thunga chung tin ten jan rian kil zo chuan thang se thlenin lam chu tlangau pa chuan ron panin kol ru ma hna chuan lalina hmudu thu le ama zui tu tura athlan te po a hmudu thu chu aron soya kol ru ma po chuan felfai takalo changin tlangau pa po chuan lalin lam chu apan le ta chuta kol ru ma chuan
Sea itian tenen lalin kan panangai don tlat mai lalin matsonin in mit menga doi mel ka mudu hau lawania ahan ti chuan thang se chuan ole ka thian te chu ka lo so mange tin phur zet chuan atlan chuak ngala reivak lawa chuan thang se le athian te ho po chu lo lang le trakin ko ruma chuan ngun zet thian alo ena se nu la chuan ruma ka du ai chuan an la patuai deuh ma hlomani alo ti le sap ta ga chuan ko ruma chuan kapi lungai reng su an niang rual ka ni hian ral ka ma chon dai toni i lo thon ru na ka na kian san hlei thelo che ni kha eng em kan chunga thleng lo tura ngai la tirule kan lalpo alo beidong manange tin lal in lam chun pan ta ko ruma ten lal in an chuang kai chia ti chuan upaman hrang a chuan che hei le karin lo dan dewin lalpa thila thleng don ka ti alo ti phong maya lalpo chuan ngun taka han en kualin ko ruma hne na chuan phai nuam lal han ma chon tur meu chuan an la patuai deuh lo mo alo ti ve khau maya ko ruma la chuan lalpa zolbu kai rual lek kani lai khan ral ka ma chon to ni anni ho hi nakin zela po ikhole tuite thlamuan tu anlani don ani an ti chuan lal chuan alu bu ngat pa hian upaman hrang hne na chuan kan khol pasal tha chang rel hi asual lo tura ngayang ti pa chuan banglaya chengrang chula chuakin ko ruma kuta chuan han me bela hei hi in mamo na pianga in mangdon nia an ti chuan ko ruma po chuan nui var chungin lalpa kan lo me alo ti ve sapa chuta lal chuan phim khur takin va che ula an lal thu le hla kha ngun takin ngai thlang cheu naktu var na chuak thei turin in rilru ka buat sai ula in lo kir le hun tur hi kan lo be sereng don chewani ati ta ka chuan ko ruma te chuan zolbuk lam chu an pan ta chu zan kho thiang vot rutak kara chuan zolbuk tlangwal te chu an mutui hle mai chu ti lain lalin tuala rip chungan khung zalhutai ro chu beidon ruk na chuan aron tuam et to maya ko ruma chu amit thla chuan langin athin lung chu huat na tin reng chuan khatin alu lak saka chak na chuan zualam chu apan zel mai sia jingkhual lo var chuan ko ruma te chuan kot chualam chu panin phainuam kholam chu an pantanal nala khokar konga ni hni le choma zet an thang nu chuan phainuam kot chua chu an chuang kai ta der mai chuta ko ruma chuan anaw te hon hena chuan in thin lung khan huai sen na paitlat sela in mit khan hnuailam en hlek su se phainuam lal hi eng ang fakawa za om nge ni chu kan chiang watang tunari chuan ralrama ke ngat kan nia in tu khumpo khan mit nei ro se tina naw te chu fui mola phainuam khua chu ropuyan tin mi hring cheng po an lo tam na ngiang mai chuti role ro chuan an lalfa pa te rol rala che chuak ten ho ti ni reng an nei tak lo wangin an lo phim khuru ve hle maya chutia mikol tlangwal pangangot main an kholei lung an ron dai lu taka chuan an meng phok tlang hle mai putar pakhat nang lo hlai hena chuan ko ruma chuan kapu in lal hi biak lok kan dua lalin hi min ko mu thei lo mo an ti chuan putar chuan thler pui lama khochak lam hoin chhoula kan lalin chu lo ding lur mayang ati ta ka chuan ko ruma chuan kalome ti pa chuan lalin omnan soilai chu an pan le ta lalin tual an thleng chho mek ti chuan an hnung lama tang chuan khoilam khual ngei ni chu le aron ti chuan ko ruma te churang tak chuan an hoi ngala ko ruma chuan chu pa lam hoi pa chuan in pi u nau te kan ni e in lal hi mu lok kan dua nang u chan changa ma min hruai sak theila kan vati em an ti chuan chu phainuam pasal tharal thrat le huai sen tak vom ka pa chuan
ko ruma chungun zet chuan enin an sir hreta helpa chuan lalin kai tren chu a han rapa lalpo chuan a pasal tham hela han hmu ta ka chuan rang takalo chonin chuti na kalain a hriat ngai lo mi khwal ano pang tak te chuan anon zui boka upathuro po chu lo ding chuak nga zokin chuta lal chuan ka pasal tha khoilam khwal ngen ni chu le alo ti chuan vomka pa chuan lalpa anma ni hian soiro se khoi khotui tlan ngen ni reng kala hrelo ve tia lo chan ta ka chuan lal chuan kol ru matelam chuan hoi zau pa hian in mong te khan hung ula tlangau pa ha zu te khan zuk te le tin lal zu thlum tui zet mai chu anron hluya chuta lal chuan tlangwal teu khoilam khwal ngai ni chu le tia han zo le ta ka chuan kol ru ma chuan lalpa kan thuron pai pon hi zoldo taka min lo ngai thla sak turin kangen masadu che ni keini hi bol mun tlangwal te kan nia ati me klai chuan lal le midang ho chu lo thum hakin lal chuan kol ru ma churum taka mel pa hian han soi zero le alo tiram tamuk maya kol ru ma chuan lalpa ikhua hian lungmuang taka om turin kan lo kalani ti hi min hriat pui masala ka duwa lusei te hi indo nam mani ai khote zawk te laka hleilen nam kan nia chagral poilian wanga min thla tu ten thlangan tlak lai khan lungrual takin thlan ron ho kha kan lo ro the nia tun thlengin khami hun lai kha kan thin lunga chuna re to don lawani athuma al eiza lungrual taga thlifim dongza ho thin kha mani se muala trai darin khuwa kan dina chumi nuwa lusei te obram chulo zau zelin ram hlut ziala tun kan hailo ve keini khuwa thom chu nep zokin I pasal tha te tuk dolin I fapa nge chu kan man the ni si chuan engwangin nge inrem na sawi hi kan tan mai lawang ni nang lusei lala zonga lalro puile lalthil ti thei tak ma hian I khongai na le I zangai na kan dil ni te se tuna chuan kan ram leilung pon dak lama pan ve ta kan pia teiza u nau tele run ra lal te dem ho te vanek ngot thu om su kan u nau te tram an tluk hi kan lal so na rem ti don hau lova nakin zela po kan perta na te sonin ma hi kan laron son pheishet mai theya achan chu ilaka hin be se na sang tak kan ne wang le kan him don ani ti kan hriat tlat awangin kan lal chuan palai na thok turin min tirani in suam in do rol rala chet le rammua chet hi kan ban sana hun to englai mai po chak poi ra lo lian hi dang thei tura kan in buat sai ngai ni nang chuan I ro puina ti zual tu tan I pasal tha te hmathea mangin bol mun khomi le sa te thlaphang reng in siama lalpa kadem viau chesin tian soita ka chuan midang ho chun lo ngoi thap to maya chuta ko ru ma chon soizom lein tuna chuan I pasal tha pathum te chu antlu zo to a I fapa za hlu tai ro chu lalthi sen kai ni wangin kan la zuani an ti chuan lal chuan ko ru ma chu rum zet chuan han melin in lal ne na run kam kan dai dar don khan in rem na sawi tanin afanu so alo puitlin huna ka famowatana min pek atiam thu lungpheka pom mevin asoyasin chuta ani chuan thiam takin min lo nara kanin u naw na ti chatin ka palai te ati beidong lea chutiang ani taksia chuan engwangin nge ke chuan chet ka tho mai lawang ni ka fapa hruai kir tur le kan u naw te thi sen phubala turin kan lo kal don ani ati ta mia maya kol ru ma chuan lalpa chu zong eng ma ka hriat pui lo cha nangma ngei pon fanui neya chagral ho hian palai tirin an lalfa patan ron beta sela nang chuan lom takin lo pom thei poni mai theya I fanuero chuan a thinlung tak chuan a pom karing hau lawani chutiang chi chuan kan lalpo son a fanu so a phal lo ni lovin
ama lal fanu zawk so alung thlu thei ngang lo ani a han ti chuan lal chuan kein thu ka thlun pui hlei ne mole ani anga lal lak tlak lo le lal thu su mang ka ni ngai lo ve ala ti ve tlat maya le lam zong taka chuan kol room a chuan phai nom lal chu a zain atu ti amarin om tlat mai chu angai sang ru viau loyani chuta kol room a chuan lalpa nangni aya kho te zawk ni maila tu ma kan lau bik lau zia chu i kho leilung kan dai ngam dana tang hian i chu thiamin karinga i fa pa so keima wanga kho eng lam hu ve mai chawani ti hi theingil suang che tia atlan nana lalina phu te han soi chuan lalin chung bo ruak chu atang ru viau maya chuta lal chuan che hey kalu sei puin ka fa pa mana chuti zat chumo kalaka chuna phu dona ahan ti chuan kol room a chuan i pasal tha ten kan khotuala nge mai milu khain nulat po shelo ram nuwe se chain an chai nia chu ai rap thla zawk chu om to chuang don em ni chutia kan lal thil pu te hnola i beng khon du don lo ani chuan i fa palu chu lamin malcho kan penge tu la ni tin hei lo hriang cheu bol mun khuwa so ka khuwa ni lova thantlang pasal tha huai sen run ral pai te le chak poi ral tengam lo HUALZASELA tupa kania bol mun ko tan son kan unawin kan ding reng don ani kapa THAWNTHU pon ilam hoi hian chemalek bokanga ma nilu sei puite chunga rilru khatak pu hian damrenga phu lo ve tin kanau te hi intlang walten an kut mor pon an khoi turani lo ifapa kan kol chung chuan kan laka hian thatin chua turani sin a koi zonga thuila don ani chuan kama ngai dam dila nun turamin chaw tu ifapa chan ang kha i pasal tha te chan tur hi ani ti lo hriang che an ti ta ka chuan lalin chunga omve pasal tha vom ka pa chuan chu tlangwal chuan chou chikimin a chawani ti chu alo hre thiam ve tlat maya chu daron tong chuakin mai che chuan le kan kho leilung ron dain nang hi ivok lal le nang mo wala ingam ka ngame tin ron ding chuak ta ma se lal chu loin rol vatin ka pasal tha zangai ri te tuna chuna la hun love khuanu hian min la hnung chon bi khau lawania tia kol room an en pa chuan ka fa patlan nan chuan ka nei zong po ka seng huama ma se in la lina phut za chu pek tur cheu ka nei lawani chu tiang taka achi puilal hne na phut nei tu chu anuna tluang bi khau lowang le tuna hian ho ta ula ka fa panun chan nan hian eng tiang chen nge katlang walte hian anin huam ti hi hriat ka duni ati ta ka chuan kol room a chuan lalpa thisena luan kher hi angai hleinem le bol mun lal ne na inin kar hi afel chuan a tok maya athil phu zat kha nei lo ma la nangang lal fing le rem hria chuan ngai tu dan kong chu idap thiam main karing ani in piaral u nau te po pur tamai lati nia alati ta dewa lalle lalin chungom ho chuan chuti fakawa khualtlang walin lala hne so tamai chu an thinarimin an lai chu anangang viau maya chuta lal chu ron tong chuakin tlangwal ka fa pa chu adam thameu mo an ti dam le thlup ta ka chuan kol room a po chuan dam dap phian lo changin lalpa adam thae rol rala an che dan kha an ti sual chiang via vani bol mun tle rol kha hruai kher lo se chuan tuna hian himdam takin lai tualan la leng turania tuna hian ifapa hian mei thai siam bela poi soilo le kumu pave to tak lu chu an tan sakani chu idu dan taka chen ni chuan nun na po hlut zo lo lalini nge dona i khuwa hi ading rei hau lowang le atile ta sia maya chuta lal chuan in lal thil pu chu ke nei zo rual anilova
chuvangin keimahni hian in lal chu karon mu zawk ka nge an ti chuan kol ruma chuan lalpa chu zonga ti chi ka ring lo ani ifapa nge na khuale tuite laka hriam lekin atuala chuan thi sena luan tira nia chuvangin tukum chaba ka chon che ka ring lo ani alo ti chuan lalpo chu abuai ruta viau maya vomka pala chuan mani ai khote zawk te laka lalpa engtika ma kan kun tur ani lo chem kan choi mai niang chu an ti chuan koru ma chuan vomka pachungun takalo enin pasaltha khote le len lam hi ani lo asin ril rufim takle tlangwal te laka huaisen na tu hi apoimo zawk ani keini ai in len zawk zia chu tun kan hai lo ve tuna po yai na pha puite chan hnem zia hi han ngai tu ala hei hian kan tet lo zia chu atilang chiang viau lo mo alo ti ta ka chuan vomka pa chuan a ma tlangwala no pang tak chu huat na tin reng mit menga han mel khui pa chuan tlangwal ilu kha kalatan don khopani ati ta cheu maya koru mala chuan asoi hi chu ol takani ataka hlena ro chu a harafu thungang le pasaltha edu huna min fia theyang chutia kan thu rual theidon lo ni chuan lalpa ikhuwa hi kan chu san phot mai neng chu bol mun ko kan thlen huna ifa pachunga karil ruput dan hi ka soilok theilo ani in ring rengin lo omla atira thom chu nep jok bol mun tlangwal te hian ral thuam fam kim nen iramwal hi kanon dailu le nge donani tirule tina ding ta hluai maya chuti laya lalin tuala tlangwal thom rile hat thin chuan kol ruma beng chu aver zar maya chuta lalpa lam chu han hoin ilal tuala tlangwal te khu kalkian tiro antak sapeng mal tin te khon min tok hlek su se ka kol chem hian mi hring ti sa hi adu te mai nia tia vomka palam hoi pa chuan mani nau te po thunun zolo pasal tha hian tangkai na hi an nei tlem te ania an ti khum le zet zong lal chu anin kara chun ron tla zep vatin tlangwal zanin hiriak phot ula ti chuan ro pui kan relanga an ti chuan kol ruma chuan i pasal tha thluak thol takhian zil hauna mamoni hi chutia kan thu pai ponin dong song thiam don ani chuan kan la cham mai talong an ti chuan lal chuan ko pa tele pasal tha te ko kim takin ka ko kho manga nangni nen hian ro chu kan rel don ani ati ta ka chuan kol ruma po chuan a lu lo bu ve ngata ole hemi thena tan chuan khati chin kha nile phot sela karon chun zom le wat don nia